ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e NEILO LIANBIKI FAPA bung thum na ziak tu Sangtea Renthlei do khara ten zolbuk an kai sana an han in buan tur chu walu pa thang bila chuan chuak tura ati apiang te chu zolbuk chuat zola chuan ron pen chuakin rol thar ngang an lan ni hlom boka tlangwal ho chuan a in chok zela lo ma chon ve pokin do khara le zabuk a ma a chuak te chu tlangwal ho chuan rang zet zetin an lo keu tlutop dopa tlangwal zinga du am fal deu rol thara han vordat dat tok te po an oma tlema zai ngai thiam deu te ro chuan vordu lem lovin an han keu thum dot thunga rol thar paruk lai chu an thun hun lama an ron thu le to ne pakhat ma NEILO ron thu ma ni sela an thiam om tho mai tlangwal thankin em han khing tur chuan rol thar tha in alatlin lo deuh hlom te po aniange chuta wal upa thang bila chuan khaile tu zok nge ron pen chuak masadon cheu zabu ka nge do khara kha a han ti chuan do khara chu a tho nala do khara ma chon tur chuan then kon tlangwal jinga mi lai vunga chu aron ding chuak zui ve ngala an puan vena chuan in man chatin walu pa thang bilan khaile a han ti that rual chuan lai vunga chu ka ngal lopin do khara chuan zolbuk chuat thum dop khop chuan a han keu zui ngal topa ma se lai vunga chu rang takaron tho chuak zui le ngalin a tho ni na po chuan angai ang bokin tha a tho ve man ma in do khara chuan alo keu zui le ngal zata a tha pek dan le lai vungan a hne lo dan chu wal upa thang bila chuan lo en a rengin e khai hei chutlemin a khong deuh don ani ome ral khu ma kharon ding te se a han ti zui ngala ral khu ma hi then kon kho buan chak te zinga a minglang phachi alo ma sela tlangwal nol pui chunga leng phave ngat ania wal upa thang bila po hian do khara ne na in ma chon tok viau tura angai ni inalang an puan ven ve a chuan nge charin an han in man dun le a wal upa thang bilan khaile aron ti le that rual chuan tha an tho dun le ngal phata ral khu ma chuan tha a tho ve man meu poin a in hrelo do khara chuan rang zetin aron dai khala ral khu ma in siam rem ma chuan chiang zetin a han keu zui le ngal dota then kon tlangwal te chu an lo e zui dual mai ral khu ma chu rang takaron tho chuak zui le ngalin a tho ni na chuan ne na chan nge tum to ani ti hriat takin a in ring zui ngal at mai poka wal upa thang bilan khaile aron ti le rual che chuan do khara chuan a ke chu aron khai ka ngal uwa chu chural khu ma chuan lo muin do khara chuan aron dai khal le done mo alo ti mana a ke chu alo siam rem zui ve ngal wata ma se do khara chuan a che dan ron thlakin chu tiaral khu man a ke a siam rem lai tak chuan ral khu ma chu alama a pot nai thuta ral khu ma la in chu tiang te thuta do khara chu a che ta ring silo do khara chu a bo phei ruaka ani do khara chuan a dara lo do chatin a han choi zui ngal zat maya ral khu ma chu a kang lopa do khara nung lama chuan buliamin zolbuk chuan bok chu adeng zui le ta dot mai rol thar zolbuk kai tiar laka em chuan tlom tura alo in da ngai lova ma se do khara laka chuan a che man mang meu lo ani pere chu tiaral khu ma a chau zo ka han tran le ta ka chuan
then kon buan chak an soya pianga an mai ngai lo dar lian a choron ding chuak sui ve loin khoi nge then kon walte rol thara mai laka kantlom zo mai dona lo mo keiman o tin do khara ma chon tur chuan zolbuk chuat zola chuan aron pen chuak sui ngala apum ruwa han en reng poin zolbuk chuat ading ve do khara chu a hlia vek thei hiala then kon tlang walte chuan dar lian a chuan do khara chu a choi kang nol ngal mai tura an ngai thewa eng tik lai ma in an kho buan chakte in rol ngai khopin rol thar zol buk kai an buan to ten tha an la nei ngai lo chu ta le dar lian ale do khara chu han in pom zui chatin a tho khat na an han tana do khara chu a ka nga lop mai renga dar lian a chuan e khai khara ar op choi ang lepa i kan chu le tha i chuang ngam na nge i tha top khan tang ta chele tin do khara chu a han chau phur te a tho ni na an tran sui le ta chutia a tho ni na an han tran le chu amma ang bok khan dar lian a chuan do khara chu choi kan a han tum le ngot maya ma se amma ol sam taka a choi kan kha ani talove moti mai turin do khara chu a nget ta chur mai pumrua an in thlau sia eng tin nge chu ti taka do khara chu atan khong tlat thei zok ti mai tur hiani pumrua an in thlau e maya do khara po chuan a choi kang thei bik lo a keu thei bik chuang lawa rei fe an in el ngat nuwa chuan a phan chang zok na chu ading chang zok ka tangin do khara chu a keu thei ta rama chuta dar lian a chuan do khara chu a han kai tho sui ngala khara tha hui nga khera mai aya u te za derin min chakti rama thang that ka hlo rama ni e nui sang chung chuan a han ti suya walu pa thang bila po chuan chuti taka rol thar chuak hlim hlot si in an kho buan chakte zinga mi thapui dol zo khopatan a han kho thei chu mak ati ve khera mai do khara chuan a thun mun lam chu panin zabu ka chu aron ding pir ve ngal ata ani song trong kam thau phok phoro thei ti taka khoi nge do khar i ne ngang na nge i thawang ka han hawaniang chu tin dar lian chu a han pan phei ve a mel le hoi hera chuan zamna chetema a NEILO wani ti a chiang reng mai dar lian anen chuan han in man zui vele chatin atong kama phok phoro ang he hu phei zong ani talem lo thunga atan zong han tang ve phat ma se dar lian a chuan pumrua a chung tlak e maya do khara ang thovin a to pa chuan a chak lo zo ka tangin a thut mun lam chu a pan vele ta ma se ani zong tong tui tam mi ania ngoi rengin a thut mun chu a pan haulo udar lian nakina itar huna kalabin ve khopang che a han ti sui rap peka zolbuk chunga then kon tlang wal te chu an nui zui hlua zolbuk chuang kaya puan thua khai chin tlangwal tia chal an ni ve ta boka hun kal to an hun ton re om tak khan aril ru ati thar le thin ti hai rual lovin do khara chuan anu bula bualung kho chan chin soi chua zau chang chu anei fo maya anu LIANBIKI hian FAPA ngoi choi ang reng tak ma se aril ru in atin zon le ati to lama chuan nge ngal mai aril ru su thek thak sak mai thei to lo khopa miril ru nge chuan enge moti zonga bualung kho chunga che tho ve atuma hlawa wangin FAPA in an kho hlui chung changa soi chua chang po in khang kha zong hun liam to ania ani tur ang zong ani zo vek to a hun lai khan thin rim na in khat mai la tuna chuan hunin a her liam puya
khua nun kan ta na ruat reng le kan that na tur zok te po alo ni ta zok ani hi khatiang thil kha kan chunga thleng lo se chuan then kon khua hian kan pem hau lowanga tuna kan din mun ang po hi kan thleng pha hau lowang ti in adam zong hlirin a soi pui thina tu khatero do khar chuan kanu kapa thi dan chungchang hi engma chiang kuang in min hril ngai lova van duaina tok iti mai zela eng tianga van duaina tok nge ani a tin do khara chuan azot ta chat mai LIANBIKI hian apasal thi na chungchang hi voi khat ma afa bula hian ala soilang ngai mi lova ipa in min boral san pa hi chu apoyani ti te chu tong kama mang fo to ma se apasal thi na chungchanga ero engma soi chu ala nei ngai lo ma se aril ru taka chuan apasal thi na awanga aril ru na te kha ala dam reng lova andin munin azir lo ema arin hlel na emo apasal thi dan chungchanga athil hriat te han soi chuak ngot se bualung kho chunga khan an tui tlalo ngal don ti a hriat chian ema wangin thang khat lian ai rei ma chu angoi zui tawang wang kha nia chutia afapa in a han zo ta ka chuan taite tuna chuan tlangwal i lo ni ve ta poka engkimi hriat a hun ve ta aniange nangin min zot lo ni la chuan engma ka soi chuak lawang ti in ka ngoi pui chara tuna chuan soi chu a hun ta ipa kha kei ang thowa mi chefa ania chua chapa anu kholai fa ani awangin anu in pasal danga nei le tak nuwa api le apu te in lama a om zuya tuna then kon khua zik bul taka kan om ang chi khan tuma chung bul balpo nei lovin kan khua bol lunga khan an ron pem luta ti chuan keinen in tongin kan in nei suita kan in nei atanga kum ni aliam ma in ipa lama ipile pute an boral ve a rei po aliam ma in kanu le kapa ipile ipute ani chu ka ule kanau te chung kwanen bualung khua tangin an pema keiro pasal nei to kani awangin ka zui ve talova achan po ipa khan kapile kapute luphum na mun ani awangin ka chua san theilo ati tlat sia kan pem ve talo khani khati lai khan ipa khan ka thu soi oi se chuan achunga khatiang kha athleng hau lawang ma se malam hun tu ma in kan resi lova iparil ru tur po kha ka hriat thiam pui khop mai ti chuan nang hi ilo pianga ilo piana tanga kum thum na chia ipa chuan min boral santa ipa boral dan hi soinon fo po ka du lo thina achan po karil ru atina tharle thina ni ilo piana tanga kum thum na chuan wasan lak hun alo thlenga kumdang ang bokin ipa po lo en turin akal vea zalen le ram hual lal upa ten an lo tur an thlan nuwa chuan mani lo tur en masa apiangin an du lai raman nei mai thina ni hi chutiang che chuan ipa po ram en tur a chuak ve chutiang che chuan ipa po ram en tur chuan a chuak ve a chutia ram ena akal tur chu adam lai mel ka mu nun ber ani suita ani tlai lama arwang tlangwal hovin an ron zon hoa an soidan chuan ri asa na lama amau sa chokin a kho aniang antia ma se a hliam nei kha uluk takin ka en ve veka a taksa khan mau khona hnu ma ni om tak mun nia chuan a om nge ya ma se a hnung lama tang ve inani mani mau sa chokin nung lama tanga thi khop hiala patling han kho sui chu thil ni thei po ani lo chuwa chapa mun ni laya a hliam hnu ma kha a oma mau pahnin a rualin a kho em ni don chu thil thei lo hul hualani ipa lo pomsa ri po asa fel thlap to chu mi kum chuan bualung pasal tha ni suita
phokaya pa pulai vung khan anei zui taboka anu fe a khamini athil omdan ral khata tanga lo hretu te soidanin khamini khan ipa lo pomzona khan thinrim in hial thom an ria khalai ram kha in lama tang po in pulai vungan lo nei atumsa khalai ram kha in lama tang po in pulai vungan lova nei atumsa mi then khat ne na chuan ti na po a soilan ani nge a ma se ipa kha athleng ma sa zoka atang sia anu apulai vunga te pa fa ho lo ram en tura kalte nen chuan anzuk in tong ta ni in an soi chu tiang chu thil thlen dan ani awangin ipa khama ni in ti pala borala ni ka ring ngai lo tin karin lo ange in mani in ti pala thi ani lo bokang mi in min ril ngam chu ni se a aya chiang kuang zo ka min ril thei po an om nge in karinga ma se pulai vunga te chung kwa kha an rualin khotlang le lallaka po mi poimo din mun chang pha an nia chu wang chuan an thil riat engma kha an soi ngam lo ani beramai a chan chu pulai vunga te chung ko poi soi kha an hlawa thu dik soi chuai chuan ngoi bo mai kha an tan a him zok miau sia tin hun kal to thil thleng chu ril runa ti riat tak chuan a han soi chuaka do khara chuan eng dang zot zui talo chuan kapa lo pom huam chunga tanga in hial thom an riat thu chu tu soi nge ti in a han zota pilian bi ki chuan pulian chinga kha ila hria em bualunga kan omlai kan then oma om thin te kha khan min rila ma se tu na ka soi chin tak ba kha engma a soi thui ngam lo a ya thui deuh chu hriat anei nge yanga ma se engma a soi zui du tlat lovani tia lo chang le in do khara chuan engma a zot zui to lo ngoi rengin cho chu abar zui miala a kham ta thuaya an rol thar chu hlima tang khan zabuk anen hian in zui chotin an in lom zui ta char kha ania chumi ni po chuan tu thuan ei kham rualin a in siama fe turin ko chua lampan chuan a chuak zui ngala anu pilian bi ki hi kum lama chuan kum upalutuk lani lo ma sela hun kal to aril runat na le har satna mang an na in abo na sat wang te po anianga akum phulovin a taksa a chaklo ma chu tiang ani awang chuan do khara hian lo lama na tho po a phal to lova kanu tlangwal kani ve to lo lam chungai tu angai lovang in lama idule thingtang ro te ilo phur ve anga ui ar ilo en kolanga atok mai ati tlata wangin pilian bi ki po lo lama achuang kai khat pha ta hle ani do kharan ko chua lungdo achuang kai lai chuan then kon tlangwal ho po lungdo chuan an lom nu te ngakin an lo thu khom laya eng thile motak an ti ani ti hriat takin an aule dar thina do khara po ngoi rengin lungdo chuan achuang kai zui thuaya lungdo zol zawlaya chuan tlangwal ho chu loading khomin phan thing ro chang thakek khok chon puartiat vel zet tur hi mi pakhatin alo chel dinga an lo insana chia khi alo ni phan thing hi a hrin lai chuan thing sa nuam tak ani lem lova ati amuk tha anel deuh chut boka wangin aki rala po sa nuam lo tak hi ani ve reng ani aro char le ngal phei chu sa hre om tak hi ania article fu lo zonga sa phei chuan puitling than kin meu poin zakkaw zoka sa poin chem hi alet nol thei hial thrin chu tiang taka thing sa nuam lova chuan chem sat bur thei tu ni tumin an lo sa chor mai hloma an thing sa ber kher la chu phan thinga ma chuan ati her chi alo ni le zel bokne an chem han sat bur thei po an om tlat lo an han sa zong te chuan an thing sa chu achang hle ani ti hriat takin an chem chu ari vol zel maya tlangwal ho chuan an han in sa chok liama tlema sat na deule
an chem han sa tang thei lek lek te chu an om noka ma se burwa wa khopa an chem sa tang thei ro an om lo an in sa chok lai laya nakin dewa chuan tlangwal pakhat chuan dokhar nang hi sa huai ni do ang deuh hi inia om hmuna hian ngoi reng hian i oma hei chem kan in sa bur sia kan i hi han sat ve chin te aron tilang langa chutia mingmal man mewa anron ko ta ka chuan dokhar po chuan a chem pui chu a phor zui ve ta ngoi rengin an thing sa chik nuk to chu a pan hnaya a chem chu han hum het salin zakau zok khopin a han sa zui char maya a phoi le lama a chem chu han kar zawin phan thing ro tha set chu a hek hoka a chem pui chu ak zui makin engma po soi lem lo chuan a thut na ngai lama bok chuan a thu zui le tangala then kon tlangwal te ro chuan dokhar a chem pui nu ma chu an bel chiang zui lai laya a chem sa na nu ma chu molin an hantea an zinga chu tiang chena thuk sa thei chu soilo dokhar a sa chan ve a thuk sa thei po an om der si lo makan ti tlang khera mai dokhar a chu han en mai chuan palian le tharui nga viau om mel apuran lova asa ero a in phut moi tok via veti mai chawania chu tiang taka akut thlak a han na mai chu makan ti tlang angani chu ti lai chuan zabu ka po kot chua chuan ron langin zabu kan lung do zol aron chuan kai ve ma chuan dokhar a chu alo tho chuak zui thuaya zabu kan an bularon thlen meu chuan kal turin alo in pe at to lung do zola tlangwal lo in hor khom nak lam chu enin enge antia tin zabu ka chuan dokhar a chu a han zota dokhar a chuan pangang an enani khi pangang lian dewa oma mei che hlau om tok lek mole a han ti sawa ani zabu ka in la por ro ve ta reng reng chuan ani tak chu pangang mai te tlangwalin khitia hual mup tur em ningai kalang tin akal sui nula tlangwal ho kutin thlang na chiaka an in elani ti rewai se chuan a phura atang le ngei don sia chu wang chuan dokhar a finin nangwarin a hlinga ni pere lovan thlen hnu chuan hlo thlo turin an in zui chuak ngal thuaya chumini a hlo an han thlo chu zabu ka chuan dokhar a chu a en le zau thina a chan po dokhar a chu tum dang zong a in atanga mau hnu lo om mau bul chana a han sat te chu a mau bul chum donin a sa chor zel mai sia malai chol hun om vela chuan zabu ka chuan dokhar cholang engti zia nge ni vo in chu khati vaka i tan le ka ha to lutuk aron ti chuak ta hlola hlo tho puya nei ti po hremang lo khopin anu thu soi kha angai tu zui ni ti a han in hriat chuan dokhar a chuan ani mo kan lova ilo fe ve ti po ka lo hre chang to reng hleine mole ti te cholang miang a han ti ta ka chuan an maba ka thlan vong kung lian thatel tol lo hal lai main akan dum thual hlima chuan an chol sui ta thutna te an rem fel hnu chuan zabu ka chuan dokhar enge moril ru a veiken lian tak inei ti ka hriania enge ni a ti in a han zot non le ngata dokhar a chu angoi zui wanga zabu ka chu a chang to don lo ve moti hnuwa zabu kan chung kwa kan hun paltlang to te hi a hre om khopasin tukin tu thuan ei lai khan kanu in kan no pan lai le kan la hriat phak ma thil thleng min hrila chu chuan kangai tuana alwa devani tin an chung kwa in an thil ton apa boral dan chung chang le bualung khua atanga an chua zui tak dan zong te chu a han soya zabu ka chuan kan khua in lo chuan kai tira inu in a soi kha kala hrenual na ipa chung chang ero chu kalo la hrengai hau lo mai ani le
eng ber chuan nge iril ru lua deuh bera a han ti le a do khara chuan bung ngat hian phuba a lo ti toy taka chu vele zabu ka chuan phur mel em mai hian ka kal ve khopang kan khua in ron chuan kai tlai khan zanria kan kil lain kapa in asoya bualung khua te chu kan khua tangin a hla ran hleinem kongchin hria in kan khua ron tin zon sa chu ni se arei bera khokar konga ni thumbak an thang lawang ati nge asin ma se in nu fa mai kha in nia chu a chapa kongchin in hrelo bok ne ngo chunga in ron wak vaya in ma zona in ron kalngot mai kha ani mela a han ti chuan do khara chuan ipa chuan bualung khokal kong chu a hrenge yang tiro a lo ti sui ve vata zabu ka chuan a hriang ma se ka kalve i phal don lo chuan kapa hne na engma ril lo tur che in ka tiang a han ti sun som hal zata do khara chu anui suka engma soi to lo chuan a thungoi sui wanga nakin dewa chuan zabu ka bok chuan i han soi manga khan ipa chunga kut thlak tu te chu hriat chu an har don lo top kha chu lo renga inurin dan kha ka tom pui bok patling mani hnunga mau in khotir tur khopin tu pa ma an tlo lowang thi na khop turin voi ni lai phei chu tunge in khotir theyang a han ti sui le a do khara po chuan alu lo bungat ngatin kala khe chuak molang ti pa in aku tahan humru sala zabu ka chuan do khar i hun paltlang to te inu ne na in hun paltlang to te ka ngai tua bai vai tak le thian po nei mu mal lova hun i man dan te po ka reveka tuna chuan hei hi hereng lakadu thian le u nau i nei to ani ti hi riala eng thil po lo tok ula in nu fa in thil ton chu ka chunga thleng angani ti riang che thu tak fe mai hian a han tia zabu ka thu soi chuan atiloma ni ti do khar mela chuan alang reng mai ma se lom khu chu anga han lan chu adu chi lovani ange zabu ka in ring lo lai hnung zanga chuan a han beng thuta chu ti ani chuan thoro malai chol te hian chol rei du wangin ti i vor le chiam thin ti pa in an hlo tho ma bak lama chuan akal zui ta daya zabu ka po chuan ron sui ve ngalin do khara te lo dunga chuan an in zui thazak zaka lo mong an thlen thak ma deuh chuan zabu ka chuan do khara chu hnai chilin na zeta hnung zanga ben ve chu a han tuma ma se do khara chu alo tlan koi man sia zabu ka chuan a beng thel thuaka a ban vai tlang chuan atum lo zok bil tuai lo wa laia bezam na tura an zuan ni om tak chu a beng nging loi maya a ku chu a thing zui nok mai chu ti lai chuan do khara chu lo lu lama chuan atlan chho le ta sia zabu ka po chuan chho zui ve le ngalin lo lu thlenga an han tlan chho le chu lo lu an thlen meu chuan atu zok ma chu chepe pon om to lo leya chuan an thu noka an chol zui le a reife an chol nuwa boina dang engma nei to lovin lo chu an thlo dun le ta fur pui kho chia jing mup hnuai le thosi vir hut kara hlo tho hun ten mualan liama fa wang ni chuakin then kon khua chu ron chunin lo lama po bu le thlai te chura chua turin a in sing satana mual phar thalaya bu vui tura than lamek fa wang thi in a han chem phone dial mai te chu munom thamzet ani to wa ni se bu vui masa ka chang ve lowang ti ni om takin ram chu chunga pit rual tho koi dia le waw tuk buka an in chai risat sat thom hriat tur om tranin upa ten wang pui lung len tia an lo soi kum khua thin hun theng tho le hun nuam tak chu aron in her chuak le ta fa wang ol len hun nuam le hun theng tho du lam hoya an te hoi ve thei hun lo thleng ta chu
do khara po chuan alo nga ruk rau rau ani poka bualung kholam pan tur chuan anu riat lovin a in buat sai rusau sawa anu in bualung khopanin kalatum ti a riat vai chuan a phal don lo ti la a helok veka chu wang chuan aruk thei ang bera in buat sai po ani reng ani zabu ka ero zong mai thei ani lo ama daya tanga tong kamalo in tlo khallok sa diem to ani awangin bualung khopana kalatum thu do kharan a han ril po chuan a phur sur sur khop mai bualung kho kal khan la apa hne na tangin engkim alo revek to boka mana bualung khwa in mi panau panglai nat om takle anu an no chuata khan bualung khwa an chuang kai le don chu animal mai sia eng thil tak thleng zuyang mole bualung khopana an kal don tu ka chuan do khara chuan kanu pasal tha ho ram chuak ka zui ve dona kan thang rei deuh mai theya ninga emo ni som lai emo po ni sela min lo ngai tua hau suang che ti in anu chu atha thlapa zabu ka ero in apa bula bualung khwa an chuan kai tur thu chu tlang taka hilin pural kunga chuan karin ange in thila thleng don ta ani chu do khara mi zia le a hoi her ka han en hian engtika emosong bualung khua chuan kai ila du ngei don hi ka lo tiril ru fo renga i thian pa le i unaw pa angania i phat san arem lovang bualung khua chu wa chuang kai ta ula ma se in kal dan tur hi khwal pang zin mai mai in ni don hau lova in va fim khur hle don nia ti in atha thlapa asilai ro em mi in ho an dil po mi sake chek na zong ho aphal ngai lo chu a FAPA zabu ka chu aken tira zabu ka po phei khai zang va in ko chua lung do lampan chuan a chuak zui ta ko chua lung do thlen ma in do khara chuan lung do chuan alo ngak reng to zabu ka alo thlen nu chuan ama zabu ka sok chuan do khar kalang le konga thui tham deuh sia kan man mo dewanga ni tin bualung khotin zonin martlang dung lam zo chuan an kal zui ta pural kunga khan bualung pan na khan rem chang le tlang dung zo tur te a hil chiang boka mar phei tlang dung zar zar chu so in ni zet ngon nuai an kal nu chuan lui pui kanin chu lui an kan chin atang chuan bualung ram wal chin an dai lu tranta lui pui dai kaya ra le laman thlen nu chuan zabu ka chuan do khar tuite inila cholok te ang hei kapa soidan mangin hemi lui pui kan nuwa hi chuan bualung khoram walchin kan dai lu tan to ti na ania bualung khwa chu kan chuang kai har to lowang eng tianga chet lak nge kan tum don le ti in a han sota do khara chu angoi wanga chuta kanu soi mangin kapa thina chungchanga thu chiang tak hretu kha pulian chiang ani in asoya bualung khwa kan chuan kai huna khwal pang lu in kan lu tanga pulian chinga te in chu kan pan donia chumi nuwa a hne na tanga thu chiang kan riat theya kapa chunga kut thlak tu te kan hre chuak thei ani ngat chuan ani ni kan ni sui to mai niang chu a han ti muang ban chara zabu kala chu aphur sur mai hian a riata mi pafa chu kan ri deuh rapang chu le kalang le bualung khwa chu chuang kai thuai teng tin bualung kholam hoi chuan kalan siam zui le ta chumi ni lenga an kal le nu chuan bualung dai chu an chuang chuak ta hlol mai lung do zola chuan handing thlan da in panlai hun tam tak alo man liam na mun le dai lung do voi tamalo chuan kai ve to na thin a han chuang kai non le chu do khara chu angoi wanga aril ruwa hun liam to nu te chungai tua le tin helai ko chuang nge ya anu nen bai vai taka an in zui chua lai te chungai tua kirin chungri la thin rim na chuan a no to deuh te po aniange thoka han la haka chuta
zabuk kalang le han ti suin bualung kho chung chu an dai lut suita bualung khua an omlai an in omna thina in dang loading bem lai chu thlir wangin hei hi kan in omna thina ni hi zabuk a hria tham lek chuan a han tia an kot zol pasal tha phokhaya le afa te thian hovin din chila an per na mun a han muthar le chuan chung ril lama thin rim na in mung vut chu a chem wam ham to maya ngoi rengin lalmua lam chu an pan chho zela bualung lal kot zol an dai lu nu chuan do khara chuan lalpa ilal in kan lo chuang kai do ne areme mo chu a han tilang langa in chung lama tangin pau palam o tlema khur lek to in aron chon nu chuan lal in chunga chuan an in sui luta bualung khua tanga do khara te nu fa no chu an ni theina tura thu top siam tu bualung lal ngur vunga chu alo up ave to viau mai asam te chu atuak var vo to alal in chunga lo lut mek te chu lo thlir wangin wala teu khoi lam mi le sa nge mo in ni le eng thu le hlapai pona bualung khoron chuang kai ta nge mo in ni le a han ti muang ban chura do kharan a chan mai lawa wang chuan zabu ka sok chuan lalpa keini hi lal sai bura khua then kon khua atanga local kan ni e thu benga hlin tlak thu le hlapai pona i khua lo chuang kai po kan ni hran lo kan tum tok ton fu te kan nei da lo mo tin ran ngo zong in i khua kan ron chuang kai ve top mai ni hi a han ti mam thupa chu ti lai chuan thang lam kila lo thu upa ho zinga pakhat chuan ran ngo ka zong e in ti elo tun lai no pang ho hi zong fang mathar ma an soi ang mai hi in nia in thar zung maya in mel en chuan zolbuk po larap mu mal om lo mel input khamole ti in alo nui zui huka chu o chuan do khara beng chu alu zak mai chu pa lam chu a hoi ngal vata chu thuron soi tu pa chu a mu nun ber ai khan lo upat mel viau to ma sela tunge ani ero a hechiang kher mai le bualung pasal thani thin phokhaya chu bualung lal upa te zinga alo tel vereng to alo ni zabu ka chu han nui lui hakin tun lai a zong nu le pa ten tu le fa te thachor an thalel ma to nu pui fanal nei zung hi afin thak ta ber zo kani hi nei tur te mu ma phei la chu fa nei duwa to ma ila poi ka tilo zok mole han tin chu thuron soi tu pa chang pa si ma se lal chong vunga lam en dai chung si hian a han tia lal chong vunga chuan ani tak chu mole tlangwal tan ran ngo zonga zin chua te chu athianga lo mole tiro eng po ni se kan khonula te in rim du ta ani le in du chen bualung khua hian in cham chil don nia ma se bualung nula te hi chu tianga ol sam taka kalpa mai thei an ni hau lovania in thlen in tur lam zong nang mani in lozuk in son ve mai rau ti in a han nui sui huka do khara te thian dun po thlen in tur zong chuan an chuak sui ta an tum le ruam man lok sa angin tua lai nau pang in fiam te chu pulian chinga te in om na lai zotin nau pang hovin an ko mu nu chuan pulian chinga te in lam chu an pan sui ta mi khwal an thlen theile theilo te an zo nu in chunga chuan an in sui lut takala in chunga chuan pau palam to asampo atuak le tuak lo in zat nok to hi tap chaka chuan lo thu in chu pa chu tu dang ni lovin pulian chinga nge ani ti do khar chuan a he thei maya bualung khua an chua san lai kha chuan pawalai tak alania ma se a mulo kara hunin a chil nem deuh ta boka tuna chuan tartia chalngam zan ani ve ta der mai pulian chinga chuan do khara mel chu a he deuh ni ngei turani
do khara chu a han thlek wanga chuta tlangwal email chu ka hriat to hnu awa ang vele ka mi hriat ero athidai to sia in mel le in pian to reng a in ang mai ka ti khoilam mi nge mo in ni le lo thu te u a han ti chun som ngala do khara chuan thui tak la soiri lo chu tha zo ka hriat awangin a kapu tu emo email hriat to mail te po ka lo angania nge then kon khuwa tanga local kan nia hei in khuwa hian kan ko pui tur om ang te an om mana ti in kan ron chuang kai ve hlol mai ni hi mo ti in a han nui zui haka pulian chinga po chuan ani tak mo keini khuwa hi enga tinge moni mi khwal te hi kan nei ngai mang lo wasin ti in soizom le tur nei ni om takin thok a han la deuh hala ma se engma soizui lo chuan angoi zui le ta soka chuta do khara chuan khonuam tak zong ani hi mole kan khuwa tangin a hla deuh mai po keini thian dun la ram chin hrelo kan ni bok nen kan ho le na tur lampo kan ron bo sal ti ti dera mai ani hi tong kam zang khai taka han ti suin pulian chinga chuan ani chu mole in mel enin in lanau deuh bok ani hi nak tu zinga in kholam tlang dung chu ka thlir pui don che unia lung do atang son in kholam tlang dung chu alang thui viau takasin tia lo changin do khara chuan zabu ka chu a han kheu zawa pulian chinga chu kom ngei masak phota chumi hnuah muang chang dewa an hriat du te zo chi ni dona a hriat awangin atong tui tam zok zabu ka chuan han kom se adu awanga han kheu ru zau po ania chutia do kharan a han kheu zau ta ka chuan zabu ka po chuan lo hrethiam ve ngal main mi khwal thleng hlim chau ma ni sela pulian chinga soidu zong ni oma arin te chu a han soipuya mi tong tui tam chi ti taka soitur la chu a lo hreng yang mai pulian chinga nen chuan ti ti chhovin cho ei huna meu chuan an ti po a in phamanin an nui dun hak to mai ole bung thum na chu ti khan a lo top vele ta a bung li na min lo ngai thak sak le theu don nia